Oliver-a chuan news thin chhawng zet mai. Tun dinhmuna Zoram politics khawvel sawi nghing dawrh thei khawpa news thin chhawng zet mai chu kan ngai thlau dawn a. Politics hi chu mifing tak tak te pawh an at ruai ruai thinna hmun, mi lehkha thiam tam tak pawh politics ruih chila an chhuah thinna hmun a ni vang hian tuna ka thu rawn sawi tur pawh hi min awisak nghal duak duak turin ka duh miah lo cheu a, chhia leh tha hriatna nei vekin nia. Tin, a tam zawk phei chu mi lehkha thiam tak tak in ni bawk. Chuvangin evidence awm ang ang te nena ka rawn chhawp chhuah hi a tawp thlengin ngun takin in lo ngaithlain in lo en ang a. A pawm awm chiah reng em tih chu nangmahni chhia leh tha hriatna ngeiin decision in lo siam tawh mai dawn nia. November ni 23, kum 2023 khan Mizorama department lian tak Mamko Managing Director hlui Pu Lalremthanga Lunglei Chanmari chu kum 2020 chho bawr vel khan dik lo taka thamna la a puh a nihna ah Special Judge chuan November ni 23, kum 2023 khan thiam loh a chantir a, cheng nuaih 15 chawi tur leh kum nga chhung lungin tang turin hremna a ti chhuak a. Court thuremna atanga lan danin Mamco Board of Director pawmpuina tel lovin hnam dang pakhat Mastagar Raman chu Business Consultant turin a ruat a, an pahnih chang dun hian Mizorama contractor leh mimal hrang hrang hnenah contract hna pek tiamin an hna chang hian cheng nuaih 268 zet mai thamna an lo la a. He thamna sum thahnem tak an lak hi Mamco Board of Director ten an hriatpui loh bakah ti turin thuneihna an pe hek lo a ni. He nuaih 268 zet inbumna chiang lutuk maiah hian thil mak tak mai a awm a. Department pakhat an hotupa mi tam tak buma an pawisa ei ruk saktu Mamco Managing Director hlui tuna jail tang mek Pu Lalremthanga hian a thuneihna hmang tangkaia dawt hmanga mi a bum dawn khan ama sil leh hming sign chauh ni lo. Tuna ZPM a an MP candidate ni lai mek khatih lai kha department Mamco Assistant Manager ni thin Pu Richie Vanlal hmangaih hming leh sil pawh hi a lo chuang ve kalh hlawm tlat mai a. He an agreement hi court notary thlap a ni nghe nghe a ni. Hetih lai hian mak tak mai chu khatianga midang an bumna pawisa dawngtu zingah khan tuna ZPM MP candidate Pu Richie hi a tel ve thlap bakah a hming sign ngei pawh a awm vek laiin ACB ten an chhui hnuin charge sheet ah erawh a hming paih bo daih a ni a, ziah lan a ni tel ve tawh miah lo hrim hrim tihna a nih chu. Amaherawh chu he case hi a la tawp lova chhui mek a la ni thung a ni. Hemi chungchangah hian pawisa nuai 30, 40 chuang an ei ruk sak. Victim pali vel zetin min lo be tawh a, pawisa lo dawngtu zingah hian khatih laia Mamco Assistant Manager tuna ZPM MP candidate ni lai mek Pu Richard Vanlal Hmangaih hi Pu Remthanga rual khan a tel ve ziah bakah an agreement court notary thlapah khan a sil leh hming sign hi a tel ve vek nghe nghe bawk a ni. He inbumna case tenawm zet mai mipui pawisa cheng nuaih 268 zet tih ching pen sakna case la kal mekah hian pawisa dawngtu zinga tel leh hming sign thlaptu ni bawk. Tuna ZPM MP candidate ni lai mek Pu Richie-a tun thlenga man a la tawk ve lo te hi an mibum te rilru tina tu a ni a, thil thlen dan kan hriat thiam zawk nan an mibum tam tak zinga pakhat thusawi chhuan ngaihthlak sak ta zuai ila. Ka tih hun lai khanin mi engzat nge pawisa dah tu kha in nih? Keini chu Pu Enga nen kan thian pai nen kan ni tawp a. Aw, in za vai khan hrim hrim i news a ka lo hmuh dan khan zalen news a ka lo hmuh dan khan mi pariat in ni khan ka hre sia. Aw chu chu mahse maw. Aw. An fin thiam zia chu min inhriat pawh tir lo theuh a. Eh. Keini kha hranin min ko a pawisa min chhun tir phawt a. Aw. Chuan keini lo kha team dangin midang pi rengpui te kha an ti leh a. Aw. Chuan midang Pu Israel-a te an ti leh a. Aw. Kan inhre pawh lo theuh khan pawisa kha kan chhung a ni. Aw aw khati hun lai. Chuan a tawpah a buai hnuah kan inhre pawh hlawm ta chauh a ni. Aw aw khati hun lai khanin Mamco-a an managing director kha tunge kha? Pu Remthanga a ni em aw? Aw. Ani Richie kha assistant manager a nia. E e chuan Kan agreement kha i hmu em? Aw hmu vek e, hmu vek e. E e aw. I a midang pawh kha Pi Rengpui leh midang thenkhat pawh ka hmu vek tho maw agreement te pawh ka lo en vek a. Chuanin a nih leh tah khan pawisa kha khawi atanga daw khawi atangin nge an tiam cheu khawi atangin nge an hmu tur anga an koh khawm cheu a ti mai ang a hran hran chuan. Keini kha keimah min hrilh hmasa a. Aw. I Central atangin Kendriya Vidyalaya School sakna tur hi kan hmu dawn a. Aw. Tah chuan pawisa invest a ngai a. Aw. Nuai sanghnih man bawr vel hi in thawk ang a. Aw. Chuan chumi tur chuan pawisa chu ti zat chu ngai a in rawn tih theih chuan. Aw. I in pawisa in rawn dah atanga thla khat hnuah work order in pek ang. Tia thla hnih hnuah an tia tikhan an sawn an sawn zel a. Aw. Chutiang chu ni awmzia chu. Aw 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 chuan chutah chuan nuai engzat nge lo dah ula chuan chumi zat chu chumi zat. Nuai 25 lo dah phawt ula an ti a. Aw. Kan dah a hnuah nuai 20 lo dah rawh an ti leh kan dah leh vaiin nuai 45 kan dah ni chu keini chuan maw. Aw aw chuan. Richiah leh Remthanga hi kan hlan thlap zel an pahnih chiah zelin an awm. Eee Pu Richi hi an hlan tel ve thlap a maw? A tel ve thlap e. Pawisa dawnna tel ziah Pu Remthanga nen an pahnihin staff dang tum an tel ngai lo an pahnih zelin. Aw hming sign tu pawh an pahnihin. Aw an pahnihin hming sign tu pawh staff dangin tumah an sign lo hriat pui lo. An pahnih zelin. Aw aw chuan tah chuanin ih cheng pi pi Rengpui leh midang eh ka hriat chin maw kha chuan nuaih 35 ka ka pe a chuan nuaih 10,000 zahnih vel thawk turin maw. Khatah khan khami contract nuai 10,000 zahnih vel thawk turin min tiam a tia. Chuan nang nang khan nuai engzat vel nge an tiam ve che? Kei chu nuai 20 leh zah vel a ni. E e e e aw aw chuan a mak ka ti em em chutah khan an pahnih Pu Remthanga leh Pu Richia pawisa in va pe ve ve ta a, an hming pawh an sign thlap ve ve a, Pu Remthanga chiah an hling a, Pu Richie an la hling ve lo lai hi. Chu mak ka ti chu SCB pawn min ko tawh a ka hrilh vek tawh maw? Aw. Hman deuh khan kan hrilh vek ang tia Pu Remthanga leh Mustapha chauh hian hlimna chhan Ritia lehkha sign tu a tel ve vek sia, a pawisa dawng tu a tel ve vek sia, enge Richi hi a tel an hlin ve lohna chhan ti tak ni. E aw khalai kha mak hle mai a. Chu chu lawm sum duh lutuk mihring ania maw. Aw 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 chuan maw. Remthanga pawh sum duh bawk ania, an pahnih bak leh Mustapha ten an pathum bak ten an ei ral lo hi chiang reng a maw. Umm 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 chuan a nih leh Mustaka leh Remthanga chu khami khami pawisa chhep rel khami pawisa ei ruk avang khan an an jail an tang tawh tawh a. Mi pariat sum chhun luh hi a vaiin nuaih 268 ni tarlan a ni a. Khatih laia news court thuchhuak ah khan mi pariat tena a mal mala in chhun luh zat theuh kha a hria la hriat theih em le a a chhung lut tute hming list a chhung lut tute zawng zawng hming list nen khan a la hriat thei ngem. A chhan chu tuna kan hriat chin hi chu mi pali panga vel chauh kha in ni tawh a ah an in za vai khan in la in la in i hrekhawm thei ngem le. Hriat theih chiah tawh lo vang a khaw hran hran kan ni bawk sia maw. Aw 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 chuan a ni leh kum 2012 a pawisa kha ih kum 2012 khan pawisa kha in chhung lut ta a chuan engtik atangin nge kha hnah kha awm reng reng lova khatiang khanin in pawisa khan lo ei ral mai mai ni tih kha in rinhlelh tan ih ih in bumna a ni tih ti mai ang maw. Kum khat vel a vei tang kha kan ringhlelh tan tawh a an ni chuan dawn tep dawn tep thei tep khan ti reng a maw. Ehh in va zawh zingah chuan Pu Richie chuan a lo chhang ve thin chauh em? Chhang ve thin an pahnihin an thu dun zel. Pu Remthanga hnenah lut ila Richie a ko a room ah an thu dun zel a. Agreement sign dawn pawn ti khan pawisa dawn dawn pawn ti khan a ni ho vek. Ehh. Ka ti si khan nga tinge Richie hi hlin ve loh tih tak hi kei chu ka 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 ngaihtuahna a nia maw. Aw aw aw. Chuan a ni leh engtik kum atangin nge case hi an file tak ti mai ang maw in file hlawm tak. Chuanin. Umm. Police ah nge civil court ah inzual ko hmasak? Civil court ah 2014 kha ni tawhin ka hria a. E e an 2012 ah pawisa in pe 2014 ah i in inzual ko tan tina ni maw civil court ah chuan. Aw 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 chuan ani leh managing director hi kum 2012 khan convict ani tawh a. Tiraw chuan Richard a hi khin lai mek ala ni a. Chuan enge enge in thlen chin in thu thar. Tunah hian kan thu thar berah hian Pi Rengpui hian a hriat zawk ka ring a maw? Aw. Umm. E e Pi Reng Pi Rengpui zawk. Ka be dawng a kei chuan ka ngaihven zui lutuk tawh lo khawp a maw? Aw amah Pu Richie in zawhin engtin nge tih thin? Ani hi ka bang tual chuti kha ti sia, mamawh atangin chuti kha ti sia hmuh zui hi awm tawh lo a maw? Umm ka bang tawh a ti daih bawk se mahse pawisa la tu zingah khan tel ve tho bawk se. Tel ve a kha lehkha a pawt sign vek a tel vek a. Aw aw aw. Maw? Umm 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 chuan ACB hian Richie hi an ko ve tawh i ni hria em? Ka hre lo, ko turah chuan ka ngai a maw? Tah chiah chuan ko ta se engtin nge insawi hi hlim bik ni ang aw Remthanga te hlim sia Mustaka te hlim sia ni an hlin loh na chhan hi aw ka ti a, a chhan chu chiang em em in lehkha a sign vek sia court affidavit ah an affidavit ni se Pu Thangkang lo hnena register vek a ni sia a va register tu pawh keimah ka nia. E aw. Chuvang chuan engati nge engtin nge ani hi insawi filim bik, engtin nge insawi filim theih dan tih hi ka ngaihtuahna a ni, ka mind ber chu maw. Aw aw. Assistant manager a nihna chang ni lovin, lehkha a sign chauh ni lovin, pawisa kan hlan dawnin Remthanga'n a room a ko a, tichuan an pahnihin an dawng dun thlap zel. Tichuan khawiah nge an theh thang tak a, khawiah nge an tih zui tak hi kan hre lo. E aw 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 chuan Remthanga a thawhpui ti mai ang maw kha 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 Remthanga te hi ih an tang tang nge tunah court sang zawkah an zual ko trial tih te nei mek em enge kha kha. Ka hriat zui miah lo. Chu chu i hre zui tawh lo a. Aw. Tunah hriat. Tang turah ka ngai ringawt a ve chuan maw. Aw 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 hriat hmun hun berah khan Zalen News in a rawn tar lan dang chuan jail ah thiam loh chan tirin thiam loh chan tirin jail ah tang tih kha nia aw a jail ah la tang tur la ngai let rawh a. Chuan Richie kha nga tinge a him bik tih kha ka hre thiam lo a kei pawh a chhan chu hming sign tu leh pawisa dawng vek tu ah khan an an staff dang an tel lo a an pahnih chauh khan lawm i Remthanga leh Aw staff dang an tel ngai lo. Aw khatah khan Richie leh Remthanga chauh khan pawisa kha an mahni department zingah an dawng thin a pawi an sign vek bawk a khatah khan nga tinge i Raman i an thawhpui pa khu lam phai lam an thawhpui pa mi Raman hi. Eh Mustaka maw? Aw. Aw khu lam an thawhpui pa consultant an tia maw? Aw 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 a ni leh tah hian ih acb aw a chhuitute hnenah khan Richie kha chu a tel ve lo pawisa a dawng ve lo te pawh an lo ti an lo an lo insawi fihlim thei a tah khan anmahni ngaihdan hrim hrim ah Mustak Raman leh umm khawlama an thawhpui Mustak Raman leh Remthanga chiah kha tang an nih avang khan kha mite chauh kha pawh khan pawisa hi kha mite chauh khan pawisa hi an chan tak tak i ring em kan tihna chhan chu maw Richie an hlin tel ve loh danah hian. Aw ti tak tak ah te chuan Pawisa kan hlan in Mustak a tel ngai hlei zawk hlei nen Remthanga leh Richie a cho lo. E. Aw. Pawisa kan hlan in vawi khat mah Mustak a tel lo. E. Remthanga leh Richie a vek alawm. Aw aw aw. Chuan. Pawisa kan hlan pawn chet pawn a ni lo a cash in kan hlan. E aw aw aw. Tah khan Mamko atangin a bang leh tawh daih sia a hnuah khan hnu lawkah khan. Ka bang tawh chuti kha ti sia Mamko atangin chuti kha ti sia hmuh zui hi awm tawh lo a maw. Umm umm umm. Chuan ni leh a hna a tiam sak cheu kha maw eng hna ber nge kha an tiam cheu kha contract hna in thawk ang a tia an tiam cheu hi eng hna nge? I Kendriya Vidyalaya School Umm umm umm. Sak te an tia maw Champhai leh Lunglei. Aw a ni leh khami hnuai hmuh sak te an tiam cheu ah khan midang an thawk em emaw hna khami kha thawh kha awm zui hrim hrim em? A hnu fe ah chuan Lunglei ah saw chuan a awm a maw? Aw. Chu chu tu tu nge thawk ta a, tu nge tu kutah nge an hlan tih ka hre zui tawh lo. E, an bum let der chu ni deuh ber mai chu a tawh. Bum let der ni e, aw. Aw, he inbumna ah hian in leh pawisa in in deposit a, affidavit a hming sign tu te hi mawhphur tu ah in ngai tak zet em? Ngai tak zet e, an nih lo te chu tu nge mawhphur chuang ang? Umm umm umm. A ni lehkha tih laia Managing Director kha convict a nih tawh laiin pawisa dawnga hming sign ve thlap tu. Richie hi tunah man a la nih loh hi engvang nge ni inhriat? E, a chhan ka hrethiam lo. Hei tak hi ka mind ber tur ni leh chuan maw? A chhan chu pawisa dawngtu Richie leh Remthanga an nia, lehkha sign tu an pahnih nia. Lehkha sign tu a Mustaka a tel miah lo a. Pawisa dawngtu ah pawh kan hlan laiin a awm ngai miah lo a. Mahse pawisa hlan lai awmtu leh sign tu zawk hi chiah tel ve lo tak mai hi chu ngaihna ka hre lo. Chumin a lo intlan chhuak bik nge engtin nge tih dan engtin nge hriat reuh bik dan hi ka hre bik tawh lo le. Mihring hi thil tih theih dan te hi inchen lo a. Aw aw aw. A inhnam hnawih ngei tih chu inring bur tih na ni maw? A pianga kha lehkha ziak vek alawm mawle, sign vek alawm. Aw aw. Oliver-a chuan news thinchhawng zet mai. Tun dinhmuna Zoram politics khawvel sawi nghing dawrh thei khawpa news thinchhawng zet mai chu kan ngaithla dawn a. Politics hi chu mifing tak tak te pawh an at ruai ruai thinna hmun, mi lehkha thiam tam tak pawh politics ruih chila an chhuah thinna hmun a ni vang hian tuna ka thu rawn sawi tur pawh hi min awisak nghal duak duak turin ka duh miah lo cheu a, chhia leh tha hriatna nei vekin nia. Tin, a tam zawk phei chu mi lehkha thiam tak tak in ni bawk. Chuvangin evidence awm ang ang te nena ka rawn chhawp chhuah hi. A tawp thlengin ngun takin in lo ngaithlain in lo en ang a, a pawm awm chiah reng em tih chu nangmahni chhia leh tha hriatna ngeiin decision in lo siam tawh mai dawn nia. November ni 23, kum 2023 khan Mizorama department lian tak Mamko Managing Director hlui Pu Lalremthanga Lunglei Chanmari chu kum 2012 chho bawr vel khan dik lo taka thamna la a puh a nihna ah Special Judge chuan November ni 23, kum 2023 khan thiam loh a chantir a, cheng nuaih 15 chawi tur leh kum nga chhung lungin tang turin hremna a ti chhuak a. Court thuremna atanga lan danin Mamco Board of Director pawmpuina tel lovin hnam dang pakhat Mastagar Raman chu Business Consultant turin a ruat a, an pahnih tang dun hian Mizorama contractor leh mimal hrang hrang hnenah contract hna pek tiamin an hna tang hian cheng nuaih 268 zet mai thamna an lo la a. He thamna sum thahnem tak an lak hi Mamco Board of Director ten an hriatpui loh bakah ti turin thuneihna an pe hek lo a ni. He nuaih 268 zet inbumna chiang lutuk maiah hian thil mak tak mai a awm a. Department pakhat an hotupa mi tam tak buma an pawisa ei ruk saktu Mamco Managing Director hlui tuna jail tang mek Pu Lalremthanga hian a thuneihna hmang tangkaia dawt hmanga mi a bum dawn khan ama sil leh hming sign chauh ni lo. Tuna ZPM a an MP candidate ni lai mek khatih lai kha department Mamco Assistant Manager ni thin Pu Richie Vanlal hmangaih hming leh seal pawh hi a lo chuang ve kalh hlawm tlat mai a. He an agreement hi court notary thlap a ni nghe nghe a ni. Heti lai hian mak tak mai chu khatianga midang an bumna pawisa dawngtu zingah khan tuna ZPM MP candidate Pu Richie hi a tel ve thlap bakah a hming sign ngei pawh a awm vek laiin ACB ten an chhui hnuin charge sheet ah erawh a hming paih bo daih ni a, ziah lan a ni tel ve tawh miah lo hrim hrim tihna a nih chu. Amaherawh chu he case hi a la tawp lova, chhui mek a la ni thung a ni. Hemi chungchangah hian pawisa nuai 30, 40 chuang an ei ruk sak. Victim pali vel zetin min lo be tawh a, pawisa lo dawngtu zingah hian Tlai thar leina tur pawh hi DRH dah kan sawi thin a, a theih loh awi su min ti thin. Budget pawh vawi khat mah la pharh ve lo ania, an duh duh an sawi lawm min ti thin. Ni thum chhungin DRH dah hi kan ti hlawhtling nghal e. A lo theih na meuh mai. A few moments later. Kan agent te thiam lo a ni mai. Kan lei thei ang, in ret ang hian an ti a, ngaihthain kan awm a, an thei leh si lo, kan tuar tlang a ni ber mai hei chu. Chuvang chuan keini thiam lo ni lo, in thiam lo pawh ni lo, kan agent pa thiam lo a ni ber mai. I vawiinah hian hlawm thum ka rawn sawi dawn ka tih kha. A hlawm pakhatna berah chuan Covid 19 hi chhuan la mai siam tawh lo ang u ka ti duh a ni. Ka sawi leh ang, Covid 19 hi chhuan lam a tling tawh lo. Secretary in min rawn text a zanah Covid vei mi pakhat an awm tih min rawn hrilh a, ka rilru a khawih khawp mai a. Chumi hnuah chuan Khawlianah vawkpul hri a leng a, vawk engemaw zat a thi tih kha Vety Secretary in min rawn hrilh leh a. Hri te len a. A lir te ngin a tui tel in a thli chhia te a khatiang vanduaina thil in min nuai chuan development a kal thei dawn lo. Opposition an nih laiin contract dawng nasa Kamrula an sawisel vak vak a, an han sorkar ve ta cheng a, zpm Kamrula vawi khata contract 12 zet mai hmu nghal bik restricted tender fair lo lutuk. Cancel zui ngai khawpin an han khawsa zui ringawt mai te kha. Sum lama a ni lo zawnga a ngaihna hre tak politicians hi duh aiin kan nei tam tawk tawh a, neih belh zel hi kan mamawhin ka hre tawh lo a ni. Zpm ruling party an nih vanga an dik lohna ah pawh tlawn leh fak hluak hluak reng mai mihring hi chu e. Mihring da zat lutuk rul ang chiah a ngaih chi an ni ang. Zoram hi kan hmangaih tak tak a nih chuan dik chu dik, dik lo chu dik lovin kal rawh se. Opposition party an nih laia sum puk sawisel vak vak tute kha an han sawrkar ta chiah chu. Thali chhung vel lek an sorkar chhung pawh hian open market borrowing atangin cheng vaibial chhe 241 zet an puk tawh bakah hmun dang Nabard leh Sasi vel atangin vaibial chhe 33 zet an puk tling nghal der tawh bawk a ni. Hei vang hian politics ah hi chuan a tawngkam thiam thiam in a, keini party chu party dang ang kan ni ve lo, a ngaihna kan hria chuti khati tia politician ho tawngkam thiam bawl at mai mai hian awm tawh lo tih ang u. Chhia leh tha hriatna kan nei ve ni lawm ni maw? Hei mai hi la ni lo cheu. Zpm party te khan an MP candidate Pu Richie thil ti that an rawn pho lanna khan Pu Richie hian Hnah lan Winery te pawisa dawn tur kha a lo hnuh chhuah sak liau liau thu kha an rawn tlang au pui nasa hle a. Ni e, hnah lan mipui te cheng nuaih 350 vel zet a hnuh chhuah sak pui ngei a, hnah lan grape ching tu te pawh an lawm khawp mai. Amaherawh chu a thil tih that sawi nana hnah lan mipui te pawh a pui tih ang zawng a sawi fo thin mai hi chu a fuh dawn bik em ni le? Kha pawisa kha a lo chhuah hma chang daih tawhin Hmun thuma chhena hmun khat hmawk, 35%, chang turin inremsiamna a lo siampui lawk diam a ni. Hemi chungchangah hian Wenerian hotupa pakhat thusawi hian ngaihthlak sak ta nghal ila. He inremsiamna sa vek, agreement, tih fel sa veka a bei a nia maw? E e aw aw aw. Chu chu pawisa chu khawi atanga hmuh nge a hmuhsak cheu nge? MIS. E e aw chuan a a za vaia pawisa a hmuh chhuah sak cheu kha inzat nge ni reng reng kha? Kan chan hi chu nuai zahnih chuang chu a ni. E nangmahni na in chan kha maw? Umm. Chuan amahna chan kha nuai engzat nuai za chu mi a? A chiah chiah chu ka hre lo 35% tih kha nia maw? E a tir a inbiak danin 35% maw a chang a. E e nuai zahnih an chang chuan nuai za bawr vel chu ni tho deuh. Aw. Nia zahnih mai lo deuh zahnih chuang chu ni zahnih 40 vel chu ni mai thei a. Nangmahni chan kha maw? E aw aw chuan ani chuan nuai ani chuan nangmah nina zahnih 40 vel in chan chuanin aman 35% nih chuanin ih nuai za vel chu ni ve deuh deuh. A za chu tling ang ka ring. E e. Rural bank ah kan va hnem bawk sia. Aw aw. Ih grape a hralh theih tawh lo a tih ngaihna kan hre tawh lo hrim hrim a. Chuan member te grape kan lakna ringawt pawh kha nuai 80 chuang daih nia. Kan leiba khan min del rit lutuk a, khatiang atang khan Pu Richie hian a tih dan kal hmang kha a hria ni ngei tur a nia. Khatiang anga society nena inremsiamna Pu Richie zar hi kan zo nasa lutuk a, chuvangin a ti mualpho zawng a sawi tur pawh hi kan ni lo bawk a, chutih rual ruah chuan dawta a lam tan pawh a ngai chuang lo a. Chuvangin zpm pawhin a lei hluak a, engemaw tia Pu Richie an tan vak pawh a ngai lo a, thu dik tak kha sawi mai tur pawh a nia. Tin, a tira ka ngaihdan chuan hetia a rawn than hluai hma khan zpm in an candidate An puana a thil tih a tarlan tan khan hna lan tan tih kha an rawn sawi kha tul hi ka ti lo ang reng lutuk a. A mimal thil bakah khang kha chu an lo sawi chhuak thei ni pawhin keini tan te chuan lo a lawmawm lutuk rualin a ram mipui hriat tur khawpa khatiang puan zar kha chu A sumdawnna pakhat te pawh a ni ve tho a, keimahni society ina harsatna lian tak kan tawh. He Grape Winery pawisa chungchangah hian hnahlan mipui ten hma lak ngaihna an hriat tawh miah loh. Pu Richie hian a lo buaipui chhuah sak avang hian pawisa lo dawng ve ta pawh ni se, dan dik takah chuan Pu Richie hian 1.5% bak hi a chang thiang lo hrim hrim a. Amaherawh chu chumi chu hre ranin kan ti dawn nge? Pawisa a lo chhuah hma chang daih tawh khan hmun thuma thena hmun khat hmawk, 35%, chang turin hnah lan winery te hi inremsiamna a lo neih lawk pui diam tawh a ni. Kha kha thil thlen dan chu a ni a, party inchirh theh tumna avanga he video hi siam ka ni lova, Mamco department hnuai inbumna rapthlak zet, cheng nuaih 268 zet mai pawisa fai dawngtu leh Affidavit a hming sign thlap tawh ni bawk. Pu Richie a vawiin ni thlenga zalen taka la awm hi a rilru nat thlak a. Chutah hei man chu sawi loh. He case hi la tawp lo, chhui mek a la ni chungin kan Mizoram MP meuh ni thei dinhmunah zpm chuan an rawn theh chhuak ta hial mai lehnghal a. Zpm party hruaituten in lo hriat atan politics sum ngah ngah hmeltha lemchang thiam thiam dinchanna tual zawlah hian in thusawi awi a lem duak duak ve lo, party ruihchilh ve lo, Zoram hmangaihtu dik tak thil dik lo in tih chu do ngam che u mipui tam tak an awm ve tih hi in lo hre reng thin dawn nia. Ka subscribers duhawm tak tak min ṭan em em thin tur te zingah zpm workers tam tak in awm tih ka hria a, in rilru tina tur emaw Pu Richie hian a ei ru ngei e tia nangmahni convince a ka thusawi te hi awih tir ṭalh tum cheu ka ni lova, in awi emaw awi lo lamah ka buaina vak tur a awm ka hre lova, kei chuan ei rukna in hnam hnawih ni lang te kan puan fo thin angin evidence te nen thudik ka rawn sawi mai chauh a ni e.